tunchuma video kan thlir ho le tur hi thil thleng mak tak tak te ani hloma kan muang hian mi pathum lai mai an nia helai hmuna hian thil tam tak a thlenga tam deuh hi chuan huai te po ola tlema toy deuh tan po tam deuh hi chuan hlau te po a ziawm ve deuh theya tunchuma po hian mi pathum in hunting an neya pathum lai in sui ma se an thil mu wang hian an hlavin an tlan chena sa hle thung. Alguém viu? Eu vi só delas. Cara do céu, velho. Foi o japonês fantasma que fez isso? Oh, meu Deus, cara. Olha isso. Olha isso. Ai, cara, vem pra cá. Vai cair em cima de nós isso, cara. Cara do céu, velho. Tu viu, velho? Oh, silêncio. Viu as portas se abrindo? Toma cuidado, chefinho. Cara, isso, fechou a porta, velho. Só fechou a porta, cara. Fechou a porta, que porrada, velho. Fechou a porta. Cara do céu, que porrada, velho. Cara do céu. Kan soi photo angin video kan mu song hi oi vek tur po ni chuang lova chuti rol chuan oi lo top thei po ani bek chuang lova tunchuma po hian kan thlir mek ang hian thil mak tak tak a thlenga yo iso ngani le ni lo te comment lama i lo soi ve don nia. Vai, Jaca. A lanterna tá pegando força. Mas ela tá carregada, não tá? Ó, tá carregada. Escuta. Bom, vamos sair daqui, cara. Acho que já deu por hoje, né? Vamos sair daqui, velho. Olha ali, cara! Meu Deus do céu, velho! Ele tá ali, cara! Caraca, velho! Acho que já deu por hoje, né? Mani toka aboi ve lain abul vela eng thil nge thleng ta hi le henu chunga thil thleng hi chanchop ni theina langlova thil mak ve tak chu ni khi pona mai na tol chuaka tui ain her chuak ngal boka khi mai khini lovin tunchuma hian ama khoi zonga achetlat thi thil mak ve tak chu ni tuna kan muang hian athulai hi thram ti hriat takin asama hian aron thram thova angai na shalo le makti mel takin athau hala hun rei vak lo chu enga ma ngai lawang mein awm chun zom ve mai a atopa chuan atlan chelo thei ta bek lo ani hei po hi thil mak ve tak chu ne he CCTV hian vantir kawang tak mai ala fuwa ama hi ate boxia ran nung thlok mai ti donila ran nung chu a angchi boxi lova ate mai boxia thil mak ve tak chu ne
helai huna an thil ton po hi oi tur nge oi lo tur hriat thiam a har hle an kal hnaya an hanau vela aron hoilet chia mai chu a hmai lo plan vek chu lo nin chan chop ani thei me ngem ti po ngai dan om thei nia an tlan chena samai sia I oi song ani vem le comment lama ilo soi ve don nia Helena, você? Helena.